Shitlang lutuka wangin zan ni chu kan han ola tuna po hianin kan la chiar fu hlei thei lutuk lo mai theya angai thlak dan min lo thiam sak sham turin kan han in nge na ni Aithangvunga Bung lina lalfa pariang vai chu Bung masalama khan le lokila do chum kholal savunga hian fapa pakhat sang lura aneya sang lura chumi ngoi choi le tong tam lo tak mai hi ani a kholaya po aleng chuak tam lo hle a sang lura chu tlangwal ria lampang sang zai zoi tak mai hi ani a ma se anung chang hi amakin adang lam em a zan lai ate hian ram hnuaya ama ina wak chuak fo thina mi then khat chuan ram hnuaya zol ani te an ring ru hial reng ani midang hmu a ain lan ngai meu lawa wangin a mel om dan dik tak po hi chiang taka soifak then wang hle a lal in chunga a omna tur bik a siama chuan atom chot mai thina anu le pa te ti lo midangin an mu ve thiang lo ani cho po anu ina pe mai thina mi mu tura ain lan don po in puandum hian a hmaya khu hlun zel thin he wang hian an lal fapa chu mi eng ange ani ti hria an tlem hle ani chumini po chuan lal fapa sang lura chuan bang ong atangin sakei an ai lai chu alo thlir ve renga a chang chuan hmel chu thinrim tak ni om hian adur le khui mai thina a chang le akut te chu a hum ru le vak boka chutianga ama po she changlo le ka hun an mang chu a holwa mai ani lim taka an nuiri te chuan athin an tirim zual sawa an lal fapa ve me usi atu ko khainan ngai saklo top mai chu she om ati em maya ngoi tak ro u kala that phia rang cheu ti in om huna chuan alo in shaw sa ve na samaya ama pa nge po chu a holwa to mai ani savunga hian afapa hi anga isaklo mai nilavin akyang naya po a omdu reng lo maya achang phei chuan ati du da the ema ka fapa po ini nek lo hi wi chau tak ngial po thluk lo piang lo zok la chatur nu le pa te timwal pho tu mai ni ti te in a an khum chiam thina lal nu phei chu amit tui alo tla zoi mai thina ni chutiang chuan lal fapa chu tu kho khanga isak hlo lovin aron tlangwal chuak ve tareng maya ma se apa chuan a hnai du chuang reng lova midang hmu a in lan po a phal sak na heklo lal in chunga chuan an in khung be chot reng mai ani khonbol upa ti meu po in an lal fapa chu mi eng ange ani ti an she chiang bik lo reng ani hetiang ani wang hian lal fapa sang lura chuan apa te ho chu a holwa hloma anu ero angai na hle thungloi si arukin apa te chunga phubalak dan tur angai twaru fo to china atop chuan ti dan tur thatak a she chuak ta ni zan kha chu anu le pate an mudre chep thop to nu in sang lura chu aruk te in atho chema tun ma a local photo na thin lama bok chuan akal le ta wang maya nakina chuan pu pakhat thi awatleng hlol maya pu chunga chuan pitar pakhat thi alo thurun maya sang lura mel a mu vele chuan I local le ta fawani mo voi engzat nge mo ka shil don che ni le o I tharau khamin pek don lo chuan ka pui thei lawang che ti in ka shil photo chin che ni lom ni alo ti ngal hlaya sang lura chuan iduang chu ni ro se ati a chu vele pitar chu ron tho chuaka hlimmel tak hian anui varvara lal fapa iduang nge chuan ka puyang che amai ro chu I intiam tu angin I thlarawi ro ka nei don ani a han ti a chutia a soipa chuan akut chu a han vai phezewa maktak main akuta chuan hlumbel ti takte hi alo om reng to a chu hlumbel chu lal fapa kuta pek pa in khale hei hi in ro le idu thu samang nge chuni ro se a han ti sapa
sang lura po chuan hlum bela tui chu a in zo ta veka chumi hnu chuan a hole ngal wanga chuta changa zan thumna a an sake ai zana chia chuan lal in hnuaya vok pasut ngak chu sake na ron se vele ta chia mai le vok ngek thot thom a chuan tlang aw pa chu rang takin a chuak ngala a thil mu chu mak ati kher mai lal in hnuaya chuan vok pakhat chu thi fel man reng tu a chuti lai chuan an thoma pasal thale tlangwal ho an lo thleng chop chil ve ngala lal in hnuai chu ngun takin an han bi kwal vela ma se mak tak main sakei niak nu om reng an mutalo tlat mai lalle upate me po an shila hain mak an ti vele ani ti chu an mel om dana chang poina sha the hial ani chuta chang chuan zantin deuh thomai hian khochunga ran chu sakein harun si ol lo tamaya an lalpa le khonbol upate vok le sial chu atumbi ke moni chu le ti mai turin ase sak jing ta hle maya pasal thatin zan khwa in an chang thin chung po in an chang chuak thei hau lo maya kar an han kam thin bok takna in a kap fu hlei thei bok si lawa a hnu la chu chui zui thei lo turin a rul chuk mia mai thin si a pasal thati meu po an be dong ani kan sa hi samak tak zong ani don hi a hniak tak ngial po hnu chia ngai lo chu khoya asa po vani su eng tharau suale mo ani zok nge yang ti in an tong chuak hial reng ani than sang apo in a chang ve fo china ma se a hlo tling ngai bi klem hleilawa ani po in makati zia apa bula chuan a soi chuak hiala apa chuan su kan lalle khonbol te ran chau mo a se china ti amak ti taka a han zo chuan than sang a chuan chu lom keini po in mak kan ti chu midang ran hi chu a khoi lawang tho thang chu ani kan lalpa phei chuan asial pathum ngota chan to sin ati a chu pasal tha tar to tak mai chu a han ngoi wanga ain ngai to na sa hle ni in alang chu ta ron hoi chuak le in a fa pa ne na chuan ani le sakei chuan anyak tak ngiat po anu chia ngai lo mo ti in a fa pa chu han zota than sang a chuan nu chia ngai lo khoi changin nge ron chua khoya nge kalbo le chin ti in ka chui fo to china ma se a hniak nu om ang reng ka mungai lo a han ti chuan a pa chuan chu zong amakle tak mai a ani chutianga ran ase na bul nai vela chuan mishing hniak danglam deuh takte I mungayem ti in han zot le a than sang a chuan chutia min han zo ta ka chuan mishing hniak ni om tak chu ka mu fo thina lom ma se chu hniak chuan ke zung chang paruk anei tlat nia ti a han soi chuan apa chuan rang zet hian ading lam hniak nge veilam hniak zok ti in alo zot thuaya than sang a chuan mak ti deuh taka apa chu en pa in a veilam hniak ti chawin a changa a chana a chuan a pa chu alung oi tok hle tho ni om takin a bungut nguta a fa panen a chuan keimi thon thu an soi fo thin hi she ve to ngaim ti ina zot ta daya than sang a chuan kung orile keimi thon thu te kha chu she ve boke atia apa chuan ani le hlon do thanga te unaw thon thu kha isha em ti ina han zot le a than sang a chuan aning ru ang reng hle maya enga tan nge mo apa chuan chu tiang thon thu mai te chu ti le ti ril ruk neu pa in she ve bok don lom ni londo thanga te unaw chuan ke mi tui thu ruk an in pala an unawin sakeya an chang veke an ti chin khamole ti ina changa apa chuan chu chia chu tuna mi po hi ke mi na tho ani nge yang ma se a che dan hi adang lambi ka tumbik nei rana che a angzoma ma ani a han ti ta chara than sang a chuan makti taka apa chu en pa in pa isha chiang cha mo engma fin fi ana nei lavin chu tiang thu chu soi to reng su mi te re vinan she palange ati a apa chuan kanal fa pa hian ke zung chang paruk anei ti hi mi soi she ve to ngai rengem ti in a fa pa chu han zot ta phong maya
than sang at chuan makti taka apa chu en pa in tak mo pa eng tin nge chu sha theile ti ina zot let ve nga la apa chuan apian hlimin ka mu ve lom ma se chu bak chu ka mu zui le talo in rual vel hialin ka ring ati a than sang at chuan pa enga tinge kan lal pa hian ina akhung reng chin le ti ina han zot le a apa chuan ka shebik chalo an soidan chuan kan lal fa pa hi apian chow afu zat lawani ome chuba ka apian swal na hi apa hian za puin pon chwa akhapani ma na ati chara than sang a chuan ani le kan lal fa pa chuan aveilama emni ke zungchang paruk chu neya ti in zot le a apa chuan ani zong ka tingam che launa in mu chu ka mu ngei alom ni khwa lo rei ve ta in ading lam nge veilama ti chu ka chiangam che to lawani ati a than sang a chuan aveilama lo ni ta se kan lal fa pa chu ke mi ani ti na em bi don lo ni ta se engwangin nge apa le khonbol upa teran chu se sakher ni ti in a han zot ta du a apa chuan ading lam nge veilama ti chu ila fin fi adonia aveilama lo nei tak te ni hlau chuan kan lal fa pa chu mathei lovin keimi ani ti achiang mai don alom aran se thuai ro kha chuan apa hian enkol chalavin apa khonbol upa tilaka pu hian vuile vaina enge motak anei ni ma na kan lal fa pa chu ka khongai kher mai ati a than sang a chuan engwang chuan in moi lo khongaya ti in pa chu zota apa chuan ele lal fa pa velai si ti son chian kom tur po ne lavin lal in chunga an khung bo chot reng maya kan lal pa la son ari changa piang in a vole a shep mai chin ani oma ui ang mai na thlung bet chin an dia sin a han ti me chuan than sang a chuan mak ati kher mai engpo ni se an lal fa pachung changa chuan thil fel lo enge motak zonga omani om phot maya chu chui chian masak phot atum ta a film khur anga izia po hailo kher mai athil ti tum hi an lal pa ina shat vai chuan atha em lo po in khwa atanga no chwa thlengin ato pha hial mai theiani afapa awang amwal phot chu an lal pa hian adu de rin a ring si lo achian sabeng kap ki mameu po engma ashil ngam lawani ama ngein an khobwai na le lal chung ko thuruk chu chui chwa atung nget tatlata a film kurle ero zong angai donani chumi zan chuan thla enga moin pathloi lungte po atileng hle ta ve ang than sanga ero chuan thla eng moina lam ai ma in athil ti tur chuan aril ru akhap zoka chumi zan chuan zolbu kai zai po re lovin lu ka puisanga chuan thla eng clear pa in athil ti tur vel chu angai to aniu neva chuta roza mi thla a ko chuma nula mel tha em mai mu kha a han ngai to chuak thuta khoilam dula tak niang mo a mel la kha thle mai si a han che dan a khan mishing pa ngai zong ha ang lo mange atiru neu neva mu le a han bel chian a cha kher mai zan po alo reita thla eng hnuaya nau pangpon to thom po sha tura om to lova tlangwal nularim po in zolbuk lam an pan me ka than sanga po athil ti tur hupur om tak chu ti turin a chi chuak ve ta nga la lalina chuan ming anom to lo ti sha takin athim chhiap to a are vong boka than sanga chu dim te in awak chema zoi in lal in hnuai chuan awak lu tak nga la thom ngai thla in a han thu de wanga chuta lal in kong khar chu zoi te hian ron in hong chema lal fa pa sang lurange chu aron chuak ta hlol mai zan thim hnuai chuan a mit te chu ade thiang ral maya a nar chu han len vuta than sanga chuan arima shia ani ringin a lo hlau thong pan hle a ma se sang lura chu ko chwa lampana akal tak awangin a thodeu huaya rang takin azui ru ve ngala ma se
among phe taknial po a hmupan lo mit khap karlek chung khan alo bo man dai ani chu man mo zet hian ko chwa lampan chuan atlan ta thuaya ma se engma reng reng a muzui talo top mai mak ti tak chung hian a kut chilo hoita vel mai maya chuti lai chuan tan sang om atanga hlalote a chuan keimi mit meng de chiang ral pai hian than sang a chu alo mel ve renga beidong taka kirle mai atum lai takin mishing han khu deuh khar khar thom hi a sheta a than sang a chu hoi chuak vata chuta alam pana anlal fapa sang lura lokal hi han muta a than sang a chuan injing ril ru tak chungin alo nga ka han inve na tur chem pui taknial po alo ken chwa lo awang chuan a in tile nu no hle a ma se eng han ti theni to silawa ani ni mai ro se tiril ru chungin an khomi pui ti thlabar tu keimi ni nge ya ashiat an lal fapa ni boxi chu alo ngak tarana sang lura chu than sang buleron thlen chuan a ding chata ngoi rengin an pahnih chuan an inmel dun wangwanga chuta lal fapa chu harun chong chuak ta a than sang I thil hmu le hriat te hi tu ma hne na isoi chuak tur ani lawang isoi chuak ani hlau chuan inu le pa hian han tuar nge yang ati a than sang a chuan ngoi te lal fapa I fim khur hle lo zongin man chwa hun che an la nei nge yang pasal thale tlangwal tam takin I chet swal hun hi an chang ve reng ania ati a sang lura chuan than sang min han en chiang te ka thi le dam hian enge omzia anei le kapa nge poina fapa ta min pom lawani a athin rim ku thak noi na mai chau kani hi rilunat mel tak chuan a han ti a than sang a chuan an lal fapa mel a hmu chian meu chuan makti in a phu ve chel chu ani e an lal fapa maya chuan muldum khong em mai hi a tho chuak veka chu ba ka mai chu a sorbok na sa hle boka a mel mai dan shim chu arap thlakin mei che ho phei chuan mu se an thidang thei hia lang ti tur hi ani a than sang a meu po in rap thlak ati hle ani chuta meu chuan an lal fapa chu a khonga iril ru ta hle maya engtia han pui chi nge moni don le o ati ril ru neu newa than sang a ril ru chu shiani om takin lal fapa chuan than sang tu man min pui theilo ka mele taksa hi thlak danglam the ani to lo ka thi ma nge in ka pa chung a hian phuba lak ka du ani ati a than sang chuan I chung chang thu a hian in rol ka tum hau lawa ma se phim khur tur ro chuan ka shil du chiani I thil ti hi an sha chwa huna chuan I pa mai ni lo khonbol upa te thlengin an thin rim em vek dona ti hlum che an tum ngei don ani enga tingei tlan bo zok mai lo ni ram hnuaya zelen takini om thei zok don si a ati a lal fapa chuan ni love than sang reilote a kanat na hi ka thi pui to mai don ani hei wang hian a lom kapa le a khonbol upa te laka ka chuan chiap ni an ran vul te hi ka se hlum zo sak vek khuna chuan an mang ang ve ngotang ti pa in han nui saka than sang a ero chuan engtin ma chang zui talawa ti chuan ngoi rengin khochung lampan chuan an khir dun le ta a than sang a chuan zolbuk po kai to chuang lem lavin an in lam chu apan ning hal na la sang lu rapo lal ina chuan thom nei mia lavin alut fel le der to a chumi zan chuan sakei huai chuan turan ma ase sak talawani ma se reizong a rial chuang lo zan khat chu khonbol upa thang thuya te in hnuaya vok chu aron se ngek ta rong mai le pasal chale tlangwal ho aron tlan khom nga suba silai nein silai ron puchwa ka chen khat chuan muzuk feile chempui te po anron tho chwa pui boka sakei chu thang thuya te in hnuaya chuan a bok run maya aming sen rum mai boka tlangwal ho thinrim chuan va bo chil mai hi an du to a ma se wal upa ten an khabit theisha ma
Than sang a po kha pan mo takin a ron tleng ve nga la thang thui athe in hnuai sakei lo bok run mai chu a ron mu ve nga la engtia ti tur nge o tia angai to lai takin silai ron puak thora sakei chu huk tua ra chumi pa chuan a ron lim chuak ngal soka silai a ron rile dura sakei chu ding chota than sang bula tak chuan a ron tluta top maya than sang chuan khonga email takhian alo en vong funga tanpui theina anei si lo wang chuan sheom ati kher mai pasal tha pakhathian sakei chu athi le thi lo fianan fein han chuna chetak mi alawa wangin athi to ngain lal in lampanin tlangwal ho chuan an zon chotamup mup maya than sang a po chuan phurlo tak chungin azui ve ta sha ma lal in kot zola chuan sakei chu an mut zwa maya khonbol upa ho chuan thinjim tak chungin an feiken lai chuan an han chhun le sok sok mai thina lalpa berpo chu a wara atang nge a reitok fang an riam nu chuan lalpa savunga chuan naktu ka sakei lu hi ka ai le don ani a han ti chuan mi puilam chuan put an lo beng dura than sang chuan ama sha tham lekin ifapalu hi ai don zuknya ati sapa in lampanina ho ngal taya ma se chu mi hnu lok chuan thil mak tak mai thleng zui le tak ngala lal in kota sakei ruang an da chu abo ta dai mai le an han zon ngial nu po chuan an muta chuang lawa chen khat phei chuan sakei tak nilovin ram huai sakei angaron in lar aniang anti pha hiala lalpa meu po in soi tura shabik lo chutiang ani ta ka chuan atuk lama sakei ai tur po chu thul le mai alo ngai lo thei lawa lalpa savunga chuan tlang au pa nen a chuan naktu ka lalin sakei lu ai atum kha thul le ni e ti in zuk au zar to ati a tlang au pa po chu a chuak tak nga la khonbol upa pakhat chuan kan tun lai khoboruak zet thi chu o nu naw reng an ral chi tamai hetiang te chuan kan khwa hian kan che pha mayang ti po ka hlau hlel love aron ti chuak chara lalpa savunga chuan ani khop mai thin thi dia ya mut chu har don hle zongani hi kan sabiak lai anwar tamayem ni chule katirum hial zo kasin aron ti a thang thue chuan hetiang thil te hi chu tu khwa po thleng ve chok thin reng alom thil mak le danglam waka ngai turani love asa ber kan ti hlum to anu eng kan ti zui leinang aron ti ve ta ka chuan midang ho po chu an ngai a thavele ta de uhloma thudang dang an soi chhun zom tak nga la than sang a ten tuk chhuan an eilai tak chuan tlang awron awa an lal fa pathi thu aron puang ta than sang a chu kham thuaya lal in lampan chuan chuak zui nga la kalkonga chuan kap ki manen an in tok hlawa kalpa in an ti chhodu na kap ki ma chuan enga tinge ni zana zolbu kai ron ria lawa ti ina chian pa chu han zo tange ya than sang a chuan kanuam sam lo de uriau mai ka tia ka chuak pe tangang lawani kha ati a kap ki ma chuan ido chiang kher mai in ina karon kala ilo om lawa roza mi te na I om nge ringin kava en le a chuta po chuan ilo lo om chuang lawa I chian pa hian ki shat velo eng thileng motak chu shat ina ani ti ro zep kher nga em ni eng kim chumin shil ve mai la a han ti chuan than sang chu anui ta vel mai maya ma se a chian pai na nor tak se ka wang le amma sang lura ber a thi ta ka chuan soi chwa mai chu poin a sheta lawa a thil mu le shat eng kim mai chu a chian pa nen a chuan a soi ta vek maya kap ki ma chuan mak ati em maya chutiang alo ni thei ngai ni mo kan lal fa pa chu alo khong I thlak le ani chu a han ti chuai ra ya than sang a po chuan ni e ke po in ka khong ai khopasin ma se ti sak thei ka nei si lawa
rota ta zek zuk khan lo kap man khang lang lo sila chuan tlan chhuah tir thei mai ka in ring ania kan khonbol upafa khan alo kap man khang lang si a thila kholo zo ta vek mai ani a han ti a kap ki ma chuan achunga mipuyan thin urto e ma lalfapa ani ti po shema sela anti hlum du tho thowang kan lalpa la in a hum ngam om der si lawa ati a thansang po chuan ni e chuwang chuan ania ke po in film khur tura ka shil reng ni ka kuta athilo hi ati zia hle zokin ka shia ati a lal in kot an thlen zui tak mai awang chuan an ti ti chu an du tok ta a sang luranu chu a thapna sa hle maya khonbol upanu pui chen khatin an cha pui ve a lalpa savunga ero chu tuar om lo takina om thunga aril ru takero chuan chutia afane chun a han boral tamai chu na ati ve hle a ma se ator na chu midang mu alan chhuwa tir ero atum hau si lo aru kina tuar ngot mai ani chumini chuan an lalfa parwang chu an vui fil ngala arwang chu tu ma en phal ani lawa uluk takin puanin an tuam chuak vek nge ani an lalfa pathi na le achanchin chim shim chuan soi zui a hlo ta hle a adam lai tu khonga isak le shiat po hlo lo kha a han thi me chuan achanchin chuan nga even le soi zui a hlo ngal thwaya ma se an lalfa pachanchin chu tu ma rengin an lo she chiang I kho der mai si lawa ma nirin dan danin an soi zui tamai maya anwa phei chuan an lalfa patha chu a sang ni om takin an soi dar ta chuma chutianga soi neu a om ta ka chuan lalpa chuan tlang awa aw tira tuna china lalfa pasan chin soi chuak le rengin salam an choi to ang ti in a aw tir ta ani hemi nu hi chuan tu ma in lalfa pasan chin chu an soi zui to ngai lo salam choi an lawa wangin ma si ama lalfa pa zo chuan buaina aron thlen le ta thlat mai le bunglina atop le ta e